Tehkhinna thu, Isua in a tehkhinna thu a mipuite a zirtirte zinga mi pakhat kha ka rawn sawi dawn a. Isua Krista khan tehkhin thu hlirin Pathian thu leh vanram chanchin kha mipuite kha a zirtir thin a, a hrilh thin a. 39 zet mai, tehkhinna 39 zet mai hi Bible-ah Mar Mathaia, Marka leh Luka bu-ah hian a lo inziak a ni. Chuta zinga mi pakhat hi ka rawn la chhuak dawn a, tin he thawnthu ka rawn sawi tur hi True story, thil thleng tak tak a nia. Khami ngaithlatute zinga mite pawh khan kha thil thleng kha an la hria a, a thang hut hut a ni. Kha vang khan Isua'n an sawi chiah khanin kha thawnthu kha, kha thil thleng kha an hre chhuak a ni tih zawl neiin min hrilh a ni. Isua khanin Tehkhin thua thil an sawi reng reng khanin hei mihring siam chhuah lo zawng hi an hawi ila, nature a lo awm leh mihring ina kan lo pian tir atanga kan nitin tawh, nitin kan nuna kan tawh hmang khanin zir mipui kha zirtir thin a ni. Tin, a thusawi reng reng kha ama mission he leia lo kal chhan, a mission hna a rawn thawh nena inzawm kalphung in ang zel khan a zirtir a ni. Tin, a tum ber mai chu vana thu tak awm mihring ten kan lo theihnghilh tawh. Khawvel thil siam hmuh theih hmangin mi zirtir a tum a ni. Kan a thu a kan luhchilh hmain i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, tunah i thu, i thu tak, nunna min pe theitu i thu tak kan rawn sawi tan dawn a. Khawngaih takin tunah hian i Thlarau Thianghlimin Kei a sawitu, ngaithlatu tur zawng zawng te Thlarau Thianghlimin min chen chilh se. Thlarau thil chu Thlarau mita fiah taka kan hmuh theuh te nan hei naupang te te, nula tlangval te nen heng khawngaihna hi Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Chutiang van thil kha Pathian Isua khanin van thil kha rawn sawi dawn a, vanah tumah kal kan la awm ngai si lo. Vanah khian thil eng nge awm pawh kan hre lo, kan kan hriat theih tawk chu zanah kan han hawi chho a, vanah arsi leh thla te kan hmu a ni mai a, chhunah ni kan hmu leh a ni mai a, chu bak chu van thil kha hriat kan nei lo va. Van lampang thil min rawn hrilh turin Isua kha Pathian fapa a nihna ang khan lo kal ta se chu tumman kan en thei dawn lo a ni. A engin min chhun thlu vek dawn, min chhun hlum vek dawn. Kan zinga lo chenga min rawn hrilh tur chuan mihring anga lo kal a ngai ta a ni. Sual, sual thei, Isua kha sual ve thei a nia, mihring anga lo kal vang mahse thil sual pakhat mah ti lo a ni. Chuan keimahni nungchang kha rawn la ta, keimahni zingah rawn cheng ta, kan mihringte zingah khan a rawn nung a, a rawn cheng a, chaw a ei a, a ril te ṭam a, tui te in a, khatiang khan mi pangngai mi satliah angin mihringte zingah khan a rawn chen cheng a, tichuan thil kan hriatthiam loh Chatuan nunna kan neih theih na tur vana a Pa Pathianin a mihringte min hmangaih zia, vana Pa Pathian nungchang a hmangaihna tarlang turin kan hriatthiam loh min rawn zirtir turin a lo kal a ni. Hria a khan keini hre lo te kha min rawn zirtir turin a lo kal a ni. Van thil te kan hmuh theih miah loh te He lei thil hmangin, he lei thil mihring siam loh zawng zawng te hmang hianin van thil a rawn tar lang a ni chu. Hang a ngaithlatu, Isua Krista thusawi ngaithlatu tam ber te kha mi satliah an ni. Tin, mi ropui leh Lehkha thiam inti i zirtir dan hre mi inti te, dan hretu inti te ho, hruaitu te ho kha chuanin Isua thusawi an ngaihthlak khan sawisel tur leh amah vaw let tur atan chauhin an ngaithla a ni. Khangte kha a pawi lutuk a ni. Bible hianin Mathaia Bible in nei chuan lo keu ve ula. Mathaia bung 13 chang 34 ah hianin ti hian a lo sawi a ni. Mathaia bung 13 chang 34. Engvangin nge Isua Krista khan tehkhin thu hlir a mihringte a zirtirna chhan kha? In hmuh tawh chuan kan chhiar ang e. Chung zawng zawng chu Isua'n tehkhin thuin mipuite hnenah a sawi a, tehkhin thu lovin an hnenah engmah a sawi lo. Zawlneiin tehkhin thuin ka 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 ang anga leilung pian tirh ata thil inthup chu ka sawi chhuak ang tia a sawi kha a lo thlen theihna turin Chu mihringte tan chuan in inthup tlat ang a ni. Chu van thil kha kan hre thei lo a inthup tlat a, khami rawn puang chhuak tur khan tehkhinna hmangin Isua Kristia Isua Krista hian thu tak min rawn zirtir ta a ni. Chu chuvang chuan a pawi em a pawimawh em em mai a ni. Isua Krista Hun lai khan, he khawvela lo kal hun lai khan, khawvel khanin thu tak, Pathianin a lo tarlan tawh, zawlneite hmanga a lo tarlan tawh thu tak kha theihnghilh in a lo awm zo tawh a. Khawvel in an theihnghilh mai pawh ni lo, Pathian mite ngei, a hnam thlan te ngei pawh khanin an lo theihnghilh zo tawh a ni. Aw, Bible kha lo keu leh ila, Rom bung khat khang hun laia khawvel awm dan kha Paula hian, Tirhkoh Paula hian a lo sawi a, Rom bung khat chang 21 leh chang 22 kha han chhiar ila. Lo keu leh ula, Rom bung khat chang 21. Leh hnih hnih kan chhiar ang e. Pathian hre hre siin Pathian angin an chawi mawi lo va, lawmthu pawh an sawi hek lo. Thil loi loi lo an ngaihtuah ta zawk a, an thinlung a chu a lo thim ta a. Finga inngaiin mi a ah an lo chang ta a ni a ti ta a nih chu. Chu mi fing inti te pawh hi Pathian tur chuan mi a. Pathian chu an hria, mahse Pathian a nihna angin an chawi mawi lo a ti ta tlat mai ni. Chu chu khawvel a sawi dan a ni a. Tin, chu bakah chang 25 na phei kha chuanin Pathian thutak chu dawtah chantirin a siamtu biak aiin a siama chu biain an rawng an bawl ta zawk a. Pathian thil siam, Pathian anga an biak khi hei kan hria ang a, Hindu te chuan ni hi Pathian angin chibai an buk a, Mosolman ho hianin thla leh arsi hi Pathian angin chibai an buk a ni. Chu Pathian thil siam kha siamtu biak aiin a thil siam te kha chibai an lo buk ta a ni. Chu chu ring lo mite chanchin Paula'n a lo sawi na a nia, mahse Israel fate ama thlante ngei pawh khanin mihring zirtirna an pi leh puten an lo chin thin kha Pathian hmun aia Pathian hmun kha luah luahin khang ho kha an han dah sang ta zawk a nih chu. Tin, Pathian biak buka rawngbawlna reng reng pawh kha Pathian thu nen, zawlneite thu nen khan an dah khami hmunah khanin mihringte zirtir, Farisaite zirtir, Kohhran upate zirtir, an pi leh pute zirtir kha an han dah pawimawh ta zawk a. Pathianin a zawlnei hmanga thu a rawn puan reng reng kha Amah an hriat theihna tura tih kha amah hliah khuh nan an hmang ta zawk a nih chu. A letling zo ta vek mai nih chu. Chung rawn Pathian a nihna dik tak rawn hailan turin, rawn tilang turin thu tak mihringte nena rawn pe leh turin Isua hi a lo kal ta a ni. Khawvela zirtirtu thiam ber leh then. Tha ber a ni a ni a, chuvang chuan a thusawi reng reng hi a tha famkim vek a. Tin, Isua khan mipui a zirtir reng reng khan hawk dak satliah mai mai ti tlai tur khanin thu a sawi ngai reng reng lo. Tin, he khawvela kan dam chhunga hamthatna pangngai chu a awm a, mahse ropuina leh hausakna an neihna tur kawng kha a kawhhmuh ngai lo reng reng. A zirtir reng reng khan Isua Krista khan a ngaithlatute rilrua leh an thinlungah Pathian ropuizia, Pathian hian a thil siamah engtin nge rawn intarlan? A thu ah engtin nge a rawn intar lan? Keimahni nunah theuh a thatna kan hmuh theihna turin Isua khan englai pawhin mi a zirtir khan chumi tum chuanin a zirtir a ni. Chumi zirtirna tha ber chu tehkhinna a ni ta a. Chuvang chuan vawiinah hian tehkhinna chu 39 lai tehkhinna hi mipuite zirtir nan Isuan a lo hmang ta. Vawiinah hian 39 te zinga mi pakhat ka rawn thlang chhuak dawn a, chu chu Samari mi tha chanchin kha ka rawn sawi dawn a ni. Tah hian zir tur a lo tam em em mai a, he thawnthu hi thawnthu dik thawnthu true story a nia, thleng tak tak a nia. Isua Krista thusawi ngaithla kha sang tam takin an ngaithla thin a, khata ngaithla te pawh kha he thil a thlen khan a chanchin kha lo hre ve kha an tam a ni. Tin, he thawnthu hian a mak zia chu khawvel hi a deng chhuak a ni tunah pawh hian hei newspaper hi National newspaper tam tak hi kan la thin a, pali panga hi. Hengah pawh hianin he Samari mi tha hi vai ho hian an rawn ziak thin a nih chu. E Pathian Isua Krista zirtirna chu an lo hre ve hle mai kan ti thin a ni. Tin, thil tehkhin nan mi tha sawi nan hian an hmang chek a ni. A text a hi tunah hian i lo chhiar ila, Luka bung sawm chang 25 atanga 36 hei hi kan bih chiang dawn a, heta tang hian eng thlarau chaw nge kan dawn thei ang vawiinah kan ngaihtuah dawn a ni. Naupang te ho pawh khan lo ngaithla ve ula, thawnthu a nia, naupang hian thawnthu hi ngaihnawm an ti a, i lo ngaithla ang u a. Chang 25 atangin kan chhiar tan ang e. Tin, ngaiteh, dan hretu tu emaw a ding a, Amah fiah nan zirtirtu chatuana nun neihna turin eng nge engtin nge ka tih ang? a ti a. Hei Bible hian Isua fiahna turin a rawn ti kher a nih chu. Kha Isua Krista thusawi ngaithla ho reng reng mi fing dan hre mi Hruaitu inti ho kha chuan Isua Krista thusawi kha an ngaithla tha duh lo a, amah fiah a, a thusawi sual man leh chang tum ran a ngaithla nia kha hlawkna pakhat mah an nei lo. Hei hian a rawn zawt ta a ni. Chatuan nunna ka neih na ka neih tur na turin engtin nge ka tih ang a rawn ti a ni chu. He zawhna hi mi pakhat dangin Tleirawl pakhatin a zawt tawh tiraw u? Bible-ah khan tleirawl hausa deuh mai khanin Isua hi engti zirtur zirtirtu tha chatuan nunna ka neih theihna turin enge ka tiang tih a lo zawt ve tawh a ni tlangval. Tah khan hetah pawh hianin Isua chuan tih tin tin a nin a hnenah dan lehkhabuah enge inziak ni? Chutah chuan enge i chhiar thin? a ti a. Isua khan thu thusawm pekah Pathian danah khanin a Pathian dan kha a kawh hmu a ni. Kha mi hausa tak mai tlangval mi hausa tak pawhin a zawh khanin Isua khanin E Pathian thupek zawm la A ti a, ani khan eng kha maw an ti kher a, tah khan Isua khanin a hmasa pali sawi lo khan, thusawm pek a hmasa pali sawi lo khan a hnuhnung paruk veng te nena inlaichinna kha an sawi kher kher a nih avang chu kha kha a bawhchhe va, a bawhchhe thap tia hriat avangin i nu leh pa chawi mawi la, awt lo awt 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 suh la. Ruk ru lo la, tual that lo la tih kha an hrilh khan, hei te chu ka tet lai atangin ka zawm fai vek tawh alawm an tih khan, chuti chu i neih zawng zawng va hralh la, Mi retheite hnenah pe la, min rawn zui rawh a tih khan thei ta lo khan lungchhe deuhin Isua kha kalsan a ni kha. Awmzia chu a vengte hmangaihna reng reng a nei lo tih kha kha rawn tlangval hmasa vawiina kan sawi ni lo. Tum danga tlangvalin a rawn zawh kha kha ti ang chiah bawk kha a ni. Tunah pawh hian Isua hian he dan hretu hi dan buak khan enge i ziah, enge i chhiar an tih khan ani chuan fing tak maiin he pa hi dan pawimawh zia kha a lo hria, dan zawng zawng khaikhawmna pawh kha a lo hria ti hian a lo chhang ta a ni. Lalpa, i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni. Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi a ti a, a chhang a. Tin, Isua chuan a hnenah, I chhang dik tak zet mai. Chutiang chuan ti la i nung ang an ti ta nih chu. He pa hianin dan zawng zawng inkhaikhawmna dan ropui ber pahnih kha a rawn sawi ta a ni chu chatuan nunna nei tur chuanin he he thawnthu hianin he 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 thil lo he thawnthu kan rawn chhiar thla zel ang a a tir hi ka ka rawn sawi fiah ringawt a nia. Zawt tupa hianin Isua Krista kha ka sawi ang khanin a sawi sual chang khanin a rawn zawt kha a ni a, mahse amah vek khanin Isua khanin chhang lo khan amah kha chhan tir ta, he pa hian nunna kawng chu a hria a ni, tiraw a rawn chhanah hianin hei hi ti ila i nung ang a ti ta a ni. Tah chuanin han chhiar thla zel ila, ani chuan in ani erawh chuan inthiam in thiam inchantir a tum a, Isua hnenah a nih leh ka veng te chu tute nge ni an ti a. Hetah pawh hian thiam inchantir tih kha nakinah ka rawn sawi ang a, ka vengte chu tu nge ni a ni? An ti ta a nih chu. Isua'n a chhang a, he a zawhna hi zawhna pahnih a neih kha maw? Chatuan nunna neih theih dan a rawn zawt a, tunah amah vek khan chatuan nunna neih theihna kha a rawn sawi ta. Amah vek khan duh tawk lo khan He thusaw, he thupek pahnih khaikhawm kha a zawm lo te inhriat avang khan a ni leh tu nge ka veng te chu ka veng te tih ah hian kan buai vek dawn lawm ni tih ah khanin ṭanchhan la khanin ti ti kher khan a rawn zawt ta a ni. Tah chuan Isua khan thiam em em tih an chang ta a ni. Hei thawnthu inṭanna tur a nia, naupang ho khan lo ngaithla ngun rawh maw? Tu emaw mi pakhat Jerusalem khua atangin Jeriko khuaah a zuk kal dawn a, Jerusalem kha hmun sang zawkah a awm a, Jeriko kha hmun hniam zawkah. An inhlat dan kha hla vak lo a nia, ke a kal phak kha a nia. Tah khan a zuk chhuk thla a. Suam hmang te a tawk hlauh a, chu mi chuan a silfen an hlihsak vek a, an vaw nek a, thi lek lekin an kalsan ta a. Tin, puithiam tu emaw chumi kawngah chuan a zuk kal kher a, a hmuh ve leh kawng sir lehlamah a hel ta mai a. Tin, chutiang bawkin Levia chi mi pakhat pawhin chumi hmun chu a lo thleng a, a hmuh ve leh kawng sir lehlamah a hel ve leh a hel ve ta mai a. Amaherawhchu chu Samari rama mi tu emaw a zin kalin a awmna chu a lo thleng a. A hmuh ve leh a khawngaih em em a, a hnenah a va kal a. A pemah te chuan hriak leh wine a lei a, a tuam a. Ama sa chungah a chuan tir a, khualbukah a kalpui a, a enkawl ta a. Tin, a tukah chuan duli pahnih a phawrh a, khualbuk vengtu hnenah a pe a, Lo kal la, He he mi hemi bakah hemi baka i sen zawng chu ka lo kir leh hunah ka rawn rul leh ang che, a ti a. Chumi chu mite pathum zingah chuan suam hmang ho tawka tawka vengte chu tu ber nge ni a i rin tiin dan hretu chu a zawt ta a ni. Tin ani chuan a khawngaihtu chu a ti a. Tin, Isua'n a hnenah, Nang pawh chu ang bawk chuan va ti ve rawh, a ti ta a ni. Chu a thawnthu hi a tawi viau na, mahse he thawnthu hianin sakhaw dik tak van pawm tlak, sakhaw dik tak a rawn tar lang ta tlat mai ni chu. Sakhaw dik tak hi hei kan insawngbawl danah kan thurin lak khawm a emaw puithu taka kan insawngbawlna hian sakhaw dik tak a awm reng reng lo a. Mahse, hmangaihna kan rawngbawlna atanga midangte nena thil tha kan tih thatna thinlung atanga kan tih kha Sakhaw dik tak chu a lo ni ta a nih chu. Hei hian a rawn he thawnthu hian a rawn phawrh ta a ni. A nih leh zawhna kan zawt ang chunga midang chunga thil tha thil tha in tih theih tha ber hi enge niin ngaih midang chunga eng thil tha hi nge in tih ropui bera in ngaih an ngaihtuah ula eng hi nge midang chunga kan tih kan tia Tha bera kan ngaih hei hi ka ngaihdan chuanin nunna inchhan chhuahna hi a ni. Mi nunna kan va chhanna hi a ni dawn lawm ni? Chu aia midang chunga thil tha kan tih theihna hi a awm lo a ni. Tian tin nunna chhan mai he khawvela kan dam chung nunna chhan mai bakah chatuan nunna han inpek leh chhawn ta phei chu a ropui dawn a ni lawm ni? Isua khanin midangte tana kan nunna pek tluka hmangaihna ropui tarlanna hi a awm lo a tia nih chu. Mi tha tan chuan kan nunna pawh kan lo pe thei e, kan fate tan pawh kan nunna chu kan lo pe thei e. Mahse misual tan hian nunna hi kan pe ngam ang em? Misualte tan. Nunna chan khawpa midangte han chhan duhna rilru hi hmangaihna tarlanna ropui ber a ni. Kan Lal Isua chuan a lo ti a ni. Chin chumi ti thei tur chuanin huaisen a ngai ta a ni. Hei ram tin hian huaisenna lawmman hi an lo pe thin a ni. I naupang te hnenah pawh hianin an pe thin a, hei Republic Day apiang hian naupang huaisen hi Delhi ah an sawm thla a, Republic Day a khu parade ah khuanin sai chungah an chuan tir a, lawmman an pe thin a ni. An huaisenna khan midang chunga thil tha thlen kha a ni ziah a ni. Tu emaw rul laka tangin a chhan chhuak, tu emaw tui tla tur a chhan chhuak, nunna chhan chhuahnaah khanin huaisenna na mek lo a lo awm a, tin, mahni inphatna, mahni nunna pawh chan pawh pawi ti lo a midang nunna va pek duhna kha a lo awm ta, kha tluk a. Midangte tana hmangaihna lantir emaw midangte tana thil tha kan tih theih hi a awm lo a ni. Hei sipai ho pawh hi huaisenna chawimawina hi an pe thin a ni. India ramah chuan a sang ber hi Mahavir Chakra an tia. Mahavir Chakra hi chu dam chunga la hi an awm mang lo a ni. An thih chilh a ni. Hmelma ram chhana Nunna chanin huaisenna tawp khaw kan lantir a, ram tana tha mi tam hei keini pawh tiang anga kan la awm thei hi, hmelmah lak atanga min veng vena kan lo awm thei hi tu emaw huaisen takin an nunna an lo pek vang a ni. Khavang khanin tiang huai filawr bik hi Mahavir Chakra an pe thin a, a dawt leh hi Vir Chakra an tia, Mizo zingah pawh hian kan chhungkua ah hianin pakhat a awm tawh a ni. Vir Chakra dawng. Vir Chakra an dawn chuan sorkar hian ram te an pe a, officer ah te an siam thin a ni. Chutiang khawp chuan ram kha an chungah an lawm. Khami ti thei tur chuan huaisenna neih a ngai ta mahni inphah inphat duhna hian huaisenna a rawn keng ta a ni. Chutia tihah chuanin Isua Krista hi van chungah leh lei zawng zawng ah Khawvel thil nung zawng zawngah chuan huaisen ber a inngai lo maw? Amah inphat thakin keimahni chhandam nan, mak ta duai tel chhandam nan a nunna a rawn pe a ni. Amah intheihnghilh thak. Huaisen tur chuan hmangaihna a ngai ta, mahni inphat a ngai ta a nih chu. Tin, he thawnthu tuna ka rawn chhiar ah hian Isua khan kal la, i vengte chungah chuan tiang hian va ti ve rawh a tih ah hianin he pa zawhna hi tu hi nge ka vengte chu a tih ah hianin Isua hian a lo chhan sak ta a ni. I vengte chu i tantu pawh i tanpui ngai. Kha i veng te an ni ta a ni. I thenawm te, hei kan insir a awm helai vela awm hi ringawt hi kan veng te an ni ta lo a ni. Mihring tu pawh tanpui ngai, tanpui duhna thinlung innei kha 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 Thil tha tak a ni a, tin veng te chu tu pawh tanpui ngai te khan ni ta a ni. Dan hretu khanin hemi zawhna an zawh khanin a zawh a zawhna rawn chhanna atang khanin khami hun laia ih hruaitute leh zirtirte awm dan chu a duh tawk lem lo tiin a lang a. Mahse chumi rual rual chuan Isua thusawi hriatthiam awl em em mai, i thinlung zawng zawngin Pathian hmangaih la, i vengte nangmah in hmangaih in hmangaih rawh tih ah khan hriatthiam lo tur awm reng reng lo kha a a zawm lo, a zawm lo tih a hriat avang khan Isua kha han tihbuai nan khan tunge ka vengte tih kha an zawt kher kher a nih kha. Mahse Isua hian inhnialna hian a lut duh ngai lo va, chu ai chuanin inhnialna awm lo ai khan thu dik lo hrilhfiah nan, thil dik lo hrilhfiah nan khan thu tak kha Isua Krista khan a rawn hmang ta a ni. Tah chuan he thawnthu kha a rawn sawi ta a ni. Tu hi nge ka vengte chu an tih khan he thawnthu hi a sawi ta a ni. Keini pawna thawnthu kan chhiar khan tute hi nge kan vengte tih chu kan sawi thei mai ang tiraw. Khang hun lai khanin Juda te ho zingah hianin an kher mai khawp a, an kher mai em em mai a. Tute hi nge ka veng te tih hi a inhnialna tawp hlei tawp hlei thei lo khan mahni karah khan a awm thin a ni. Veng te, thenawm te tih khan an thenawm te kha an ram chenna thenawm helamah khan Samari mi ho an awm, helamah Syria mi ho an awm, helamah Canaan mi te an awm, khang ho a dan pawn a awm Pathian dik pawh be lo ho. Khang te kha kan veng ten ni thei lo a ni tih kha a thenin an ngai a, tah khanin an ngaihdan a inan lo vang khan an inhnialna kha tawp thei lo a ni. Ve heng ho hi kan hmangaih a ngai lo, kan veng ten ni lo an han tia. Tin, puithiam te leh zirtirtu te, rabbi ho an tih ho te lah khan, kohhran hruaitu te lah khanin Mi mawl mai mai an hmuhsit em em. Tin, mi tla dah deuh hlek, ngaihven lo leh tla dah deuh hlek te kha an kawm duh lo a, an bawlh an bawlhhlawhna kha an kai ve ang tih an hlau avang khan veng te an ngai lo a ni ang kha. Bawlhhlawh kai kha an hlau avang khan. Chuan Isua khan hemi zawhna a rawn thlen khanin in hnial buai a a duh lo avang khanin Thil dik lo, ngaihdan dik lo reng reng te pawh pi leh pu atanga an lo zir tawh beih nan khanin thu tak kha a rawn sawi ta a ni. Hei keimahni zingah pawh dik lo leh dik i kan inhnial nak nak thin a, kan Kristian unau dangte nen inhnial vak vak ai chuanin thu tak hi sawi zawk tur a ni. Avang chu thu tak reng reng khanin Pathian hmangaihna a rawn tarlan khan Kan thinlunga mahni hmasialna khat, mahni keimah ka ta, keimah kei intihna sual leh kan thinlunga chak lohna rawn thlentu kha a rawn tarlang mai a ni. Pathian thutak hmangaihna khat kan han tarlan khan Awle, he thawnthu a changtute ho hi in en in bih chiang teh ang u. Khang hun lai khan chu puithiam pakhat a lo kal a, a hnuah Levia chi tu emaw kha a lo kal ta a ni. Heng ho hi Isua Krista hun lai khan mipuite hruaitu kha a ni, kaihruaitu an ni, hotute an ni. An hnathawh tur reng reng kha heng Bible chang hi ka sawi ka rawn chhiar lo anga rei lutuk dawn a. Exodus bung 23 chang li leh chang nga in duh loh in duh chuan lo chhinchhiah ula, a nih loh chuanin YouTube ah pawh khan kan rawn ti chhuak ang a, khata tang pawh khan in lo ziak thei ang a. Deuteronomy bung ruk chang nga te, Deuteronomy bung sawm chang 17 atanga chang 19, Leviticus bung 19 chang 18 chang 34, Hebrai bunga chang hnih thuthlung tharah pawh heng puithiamte ho, mipuite, hruaitute, kohhran hruaitute tih tur kha Pathianin a lo pe vek tawh an hre vek. Mahse he thawnthu atang chuan an ti reng reng lo. Mahni hmasialna an khat avang khan heng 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 changte khaikhawmna chu hengah hian Pathian hianin ram hruaitute leh kohhran hruaitute ho reng reng kha. Mipuite zinga chanchhia, rethei, tanpui ngai, hnuchham, hmeithai te rinna lama chak lo te, kawng dik lo zawh a kal sual te ngaihven tur leh khawngaih tur leh an chunga ngil nei turin a zilhna vek a ni. A a zilh chauh ni lo thu pek a pe a ni. Mahse Isua Krista lo kal lai kha chuanin an theihnghilh vek tawh. An ti lo reng reng. Hei Hebrai bunga chang nia phei chuan puithiam lal te kha hriat thih an nih khan Kohhran chhunga chak lo te leh kawng dik lo zawm tu te chunga hmangaihna leh zahngaihna leh khawngaihna lantir tura hriat thih an ni a ti a ni Hebrai bunga chang nih hian. Kan tuna kan Kohhran hruaitu te Kristian dang ah Kohhran zawng zawnga hruaitu te hian Hriat thih an nia, an chunga kut kut nghah an nih hian chu chu an hre chhuak em? Hebrai bunga chang ni hi a pawimawh tak tak a nia. Kohhrana tanga kal peng chak lo sual a tlu te chu kan dem lek lek zawk a ni lawm ni? Va khawngaih a hnekin Nunna kawnga rawn hruai rawn hruai luh tum a hnekin kan ngaihthah thin zawk a ni lawm ni. Chuvang chuan heng chang te hi khawngaih takin in lamah lo zir ve ula a fiah em em mai ni. Tichuanin he puithiam pa kalkawngah khan lo kal ta, Jerusalem atangin Jericho-a zuk chhah kha mi kalkawng a lo kal kha. Ama chipui nge Juda mi nge ngei kha suam hmang kut tawk kha thi lek lek a an lo kalsan kha a hmu a. Henga Pathian thupek te chu a lo theihnghilh tawh nge a rilru chuan a hre mai thei mahse mahni hmasialna in kha a kha vang khan tanpui a tum lo. Kawng lehlamah kal ta daih mai a, kalsan ta daih mai a ni. Chumi hnu lawkah chuanin Levia chi pawh Puithiam aia rawngbawlna hniam deuh hlek, mahse puithiamte tanpui tura Pathianin a dah. Kohhranah pawh hei Kohhran upa te an ni ang chu, deacon te an ni ang chu, lo kal ve leh a, ani khanin kha helaia kawng sira lo tlut der an mahni hnampui ngei an hmuh khan en kha chak ta va kal a, va en a, a rilruah chuan tanpui chak duhna te pawh tanpui rawh, tanpui rawh tih pawh Thlarau Thianghlim pawn a rawn hrilh mai thei. Mahse a nuam lo a ni khatiang han bawisawm vel hun a hek bawk si, a hmun kha a hlauhawm bawk si. Aw engati nge he kawngah chuan ka rawn kal kher kher, rawn kal lo ila chuan amah hi ka hmu lo tur ti ang ni awm tak khan rang tak khan kawng lehlamah kal khan a kalsan leh ta a ni. Mak tak mai chu tian he thawnthu ah hian hei thil thleng tak tak a ni tih a ni leh nghal a. Samari mi ring lo mi dan pawn a awm an hmuhsit em em kha Samari hmeichhia hnenah Isua in tui a va dil khan an hmuh an hmuhsit zia chu kha nu khan mak ti lutuk khan nang Juda mi kei Samari hmeichhia Engtin nge nang Juda mi khan keimah kut atang khanin tui in tur min rawn dil theih ni? tiin mak ti lutuk khanin a zawt a ni kha. An inkar kha indaidanna lian lutuk a awm. An in Juda ho khan an hmusit lutuk. Mahse an hmusit pah khanin Kha Juda mi kawng sira tlu an hmuh khan a khawngaih ta em em mai a tia ni chu Bible khanin an an ding ta Sabengtung atang khan an rawn chhuk thla a, a zuk a zuk chhuk thla a, dim em em mai khan khawngaih em em mai khan a hliam te kha an tuam sak a, wine leh tel te khan a zuk chul ta a. Chuti mai a duh tawk lo khan ama sabengtung chungah a thut tir a, amah kha ke in a kal ta zawk a nih chu. Tichuan, tanpui nan hmuh theihna hmun khualbukah khan a va hruai ta. Tah khan kha zan kha a riahpui a, a tuk zingah khan kalna tur a la nei avang khan a kalsan ta, mahse kalsan hma khan khualbuk vengtu hnenah khan pawisa a pe a ni. Hei Mizo tawng chuan duli pahnih a pe te a ni. Kha kha Bible ah khan en a, duli pahnih kha hmanlai chuanin dinari pahnih tihna a nia, Rom ho sorkar lai khanin dinari pakhat kha Mipa patlingin a nilengah a thawh chhuah zat kha dinari khat a nia, dinari hnih a pe a ni. Chu chu Tunlaiah chuanin ih Bible a inziah dan chuanin dollar 32 ang a ni. Dollar khat hi ah chu chu Mizo tawng chuanin dollar ah cheng 500 600 vel hlut ang then a ni chu. Chu chu khualbuk vengtu kutah khan an dah ta. He he pa hi chu hming pawn in hre lo in hmel hriat pawh a ni lo, he pa hi lo enkawl la, hemi ka pek che hianin a daih lo chuanin ka lo kir leh ang a, ka lo kir leh hunah i insen zawng i insen so zawng zawng chu ka rawn rul leh ang che an la ti zui a nih chu. He puithiam leh Levia chi te hianin Pathian mi angin an inngai a. Mahse, Pathian mi dik tak tarlangtu zawk chu tunge ni? Dan pawna awm Samari mi Samari mi kha a ni ta tlat mai ni. Kha kha Papa khan piantharna dik tak thinlung a rawn lantir ta tlat mai ni chu. Puithiam pa leh Levia chi pa ina an tih hreh damlo hliam tuar han sawngbawl te chu a hahthlak a nia, insenso a ngai hun pawh a la. An tih hreh em em kha he Samari pa khan an ti thei ta kha, khatiang tih kha nuam a ti bik a ni chuang lo, zawlnei chuan a ti a ni, kan zawlnei chuan nuam a ti bik a ni chuang lo. A nihna takah chuanin zawlnei chuan tan a ti ta. An chan kha han inthleng ni ta se, Samari pa kha kawng sirah lo let reng ni ta se, Juda pa kha lo kal ta ni se, Juda pa khanin an chhia a lawh ang a, a pet zui ang a, chil a chhak khum ang a, a tlansan ang a ti a nih chu. Chuti khawp chuan Samari mi an hua nih chu Juda ho khan. Mahse, hmangaihna thinlung pu zawk khanin a rawn sawngbawl ta. A chumi chu a hria, he Samari pa hian a hria a ni. He pa dinhmun hi ka dinhmun ni ta se, heng he pa hian chutiang chuan min ti ang. Heta let reng hian chil min chhak khum ang a, min pet zui ang a, min tanpui lo ang, thi turin min kalsan ang. Tih hre chung khan he pa chu a tanpui tho a ni a ti a nih chu. A piangthar that zia hi an ngaihtuah teh u. Pianthar tak tak tawh chuan inhuatna reng reng kha a awm tawh lo ni. Chuvang chuanin he zirtirna hian Isua khan hetiang tehkhinna hianin thu tak thuk em em mai sawi mai a hrilhfiah thei lo kha thawnthu khanin a hrilhfiah ta thin a. Pathian dan hian a rawn kenpui i veng te i thi i i nangmah i inhmangaih anga i hmangaih angin i hmangaih tur a ni tih Dan chu danin a rawn ken tel, a kalphui a rawn kalpui zahngaihna, khawngaihna, hmangaihna, lainatna, tihdikna, thutluk dikna, thutluk dik tak siamna fiah takin Isua hian he thawnthu hmang hianin a ngaithlatute hnenah a rawn sawi a nih chu. A ropui ti ro. Isua khawvela zirtirtu thiam ber leh zirtirtu ropui ber Pathianin min pek avang hian Pathian hi fakin awm rawh se. A sawi fiah lutuk a, chu dan hretu chuan a sawi fiah lutuk a, a hrethiam vek a. Tin, he mite zingah chuan suamhmang suamhmang ho tawk tawka vengtu chu tunge a ni a tih pawh khan a chhang dik chiah a ni. A khawngaihtu chu a ti a ni. Tah hian zawlnei hianin an sawi leh kher a, a khawngaihtu chu an ti a ni, a hmingin an lam duh ta lo a ni. Samari mi kha han ti kher han ti se chu a zawt tupa thinlung pawh kha tlemin a nem ta deuh. Tih kha lang tur a nia. Samari tih hming pawh kha hmuia la lam duh lo a nia tih a nih chu. An inhuatna kha an thuk zia chu. Tah khan Isua khan chatuan nunna nei nei turin enge ka ti ang tih a zawhna kha hei hian a chhang ta a ni. Nang pawh chu ang bawk chuan va ti ve rawh. Chu chatuan nunna neihna tur kawng Kan vengte, kan chungah mi inti se kan tih zawng zawng hi kan vengte hnenah kan ti ngei ngei tur a ni. Hei hi hei keini kan kohhran hote pawh hian hei hi ngaihtuah chiang thin ang u. Avang chu thil hi kan ngaihtuah zui loh, Pathian tute hi kha kan han chhiar a, kan ngaihtuah zui loh avangin a liam leh puat thin a. Hei nitin mai hi Pathian hian tu emaw kan inah te hian an rawn luh tir a, mi chhe tak tak te, mi tawp tak tak te, mi sual te pawh an lo lut ang. He thawnthu hi hre chhuak ziah ang u. Isua ina keimahni min hmangaih angin engte hi a hmangaih tih hi a hmasa berin an hre phawt ila. Engtin nge he mite chhandamna tur hian hna ka thawh thei ang? Dem mai lovin hei ruihhlo tih te, damdawi tih ching te ang te pawh hi hnawl mai tur an ni lo. Engtin nge an nunna hi chhandam theihna tur kawngah ka lo tangkai ve ang tih hi kan ngaihtuah tur a ni. Awi he he tawntu tang hianin zir tur point tam tak a awm a, mahse point a tawp nana ka rawn lak duh chu he Samiri mi tha leh Isua Krista tehkhin theihna a lo awm ta a ni. Hei hi lo ngaithla ang u. He Samari mi tha hi hian Isua Krista nungchang a pu ni. Pakhatna chuanin he thawnthuah hianin Jerusalem sang khawpui sang atangin Jeriko khu phai ruama rawn chuk a ni. A kawng kha khutah chuk a tin kal tlangna turah khanin Jerusalem leh Jeriko inkarah khan kham kham rang tak tak khuar khurum thuk tak tak chet sual theihna tlak theihna tlak lum theihna a tam a tin kha kha suam hmang ho bihrukna leh chet tlatna leh an tlanbona dan lak atanga an tlanbo a an bihrukna hmun a ni. Isua Krista hi van atangin a dinhmun sang lutuk atangin keimahni min rawn chhandam tur hian hrehawm zawng zawng tuarin he leiah lo chhuk a ni tiraw? Tehkhin theihna hmasa ber. Tichuan vana a ropuina zawng zawng kalsanin Setana min hliam Min vuak thi duk thi lek lek a min kalsan min rawn chhan chhuak leh turin khuar khurum atanga min rawn chhan chhuak turin Isua hi a lo chhuk a ni. Tin, a lo chhuk chuan chu saruakin kan lo awm. Kan dinhmun pawh kan hre lo, he pa thi lek lek kha a unconscious engmah hre tawh lo. Tu kha nge rawn bawi sawm a, tun nge rawn tanpui pawh hre tawh lo. Thi lek lek a kalsan a nih vangin khatiang ang khan hei mihring hian kan dinhmun kan hre lo reng reng, meidil kan pan ngar ngar tih pawh kan inhre lo. Khatianga kan awm lai hian Isua hian hrehawm lutuk palthlangin min rawn chhan chhuak a ni. Tah chuan he Samari mi hianin he pa hi a hriat ngai reng reng loh. Chungah khanin hmangaihna, khawngaihna na men loh a nei ta a ni. Sap tawng chuan compassion tih hi hman a nia, compassion tih hi Mizo tawngin a awm lo a. Compassion chu Greek tawng chuanin Mi kan va khawngaih lutuk a, kan kawchhung zawng zawng, kan thinlung zawng zawng a vial a vial ngawih ngawih. Keimahni ngeiin a kan tuar a ni tih khawp a, thinlung vial ngawih ngawih khawp a. An tawrhna kha va tawrh pui ve kha compassion a ni. Mizo tawngin a awm lo heu, he thu he lainatna tih kha kan sawi theih ber a ni mai. Kha kha hnam dang chuanin khatiang hrilhfiahna khan lo nei. Chu chu Isua Krista khanin kan laka rawn pu ta ni chu kan tuarna reng rengah hian Isua hi sawi hleih theih loh khawpin a lo tuar a, Thlarau Thianghlim pawh sawi hleih theih loh khawpin a rum a ti tiraw Bible hian. Chutiang chu ni chu kan dinhmun min han kan han kan van neih zia chu tah chuanin tanpui ngai kan ni tih pawh kan inhriat lo lai khan kan case kha la ta a ni. Kan chan tur kha rawn chang ta a ni chu Isaia bung 53 hi han chhiar ila a hnuk khi a ulh ringawt a ni mai Isaia bung 53 a amah kha vuak vualin a awm a vuak vual te chuan keini kha kan dam min min lo tih dam nan hman a lo ni ta a ni chu. Tichuan he Samari mi tha khan he hliam kawngsira tlu hliam kha an bawisawm khan a hliam kha tuam a ti tiraw? Bible-ah hian vawi tam tak Isaia buah te Jeremia buh hian kan hliam te chu kan hliam te chu Pathianin min tuam sak a ti tiraw? Chu chutiang chuan tehkhinna kha a lo awm ta a ni. Isua hianin min rawn chhandam tur hianin a nunna engkim risk in a lo kal a ni chu. Chu mi huaisen te, huaisenna lawmman dawng te pawh hian an nunna risk in Midang chhan, midangte nunna chhan turin an va che thin a ni. Chuang chiah chuan Isua Krista hian engkim chan huamin chatuana thih na kha Kalvari Cross ah a rawn tuar ta a ni chu. Isua thihna kha thihna, thihna satliah a ni reng reng lo a nia. Chatuana Pathian vanrama lut lo zawng tur Chan tur chatuana thihna kha Isuain Kalvari Cross ah khan a tuar tlat. Han ngaihtuah teuh kha Gethsemane huanah te khan kha kha a hriat lawk avang khan a tuar chhuak zo dawn tawh lo va. Gethsemane huana bawk khup deuh tho a khatiang anga lungngai em em a awm khan kan zawl nei chuan van atang khan Luka bu ah khan van atang khan van tirhkoh lo chhuk thla lo se Isua khan Kalvari kha kal tlang thei dawn lo, Gethsemane huanah khan a thi ang. A mission kha fail dawn a ni a tia ni chu. Kan tana a lungngaihna a tuar han han nasat zia hi kan ngaihtuah thin em? Tin, a a zirtir te lah kha min tawngtai pui rawh u, min tawngtai pui rawh u an ti ngawih ngawih a. An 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 kal fal deuh hlek a, khami hlan khanin an lo muhil leh bawrh bawrh zel a. Tum thum a tih hnuah pawh khanin An lo muhil zel a, tawngtai pui a hnekin enga ti nge maw i rilru a hah em em le, enga ti nge maw tih pawh an ti lo. Tah khanin an hriat loh lai khan Vantirhkoh kha lo chhuk ta. Pa Pathian khan a tih tur a mission kha la ti zo si lo. Kalvari tlangah khanin a thisen chhuak a kan sualna kan sual thlenfaina tur thisen kha chhuah la ni si lo. Rawng taka thah tur kha la ni bawk si. Chuti chung chuan a pa nen an inzawmna kha sahchah a ni dawn bawk si. A tuar zo ta lo thi tur kha Vanterko a lo chhuk ta. Kan zawlnei chuan in kha Vanterko kha Lucifer-a Setana hmun rawn luah Vanterko chungnung ber kha Pathianin a rawn tir a, kha Vanterko khan a rawn fuih ta a ni. A rawn fuihna chu a Bible chang kha ka ka chhiar ka ka ziak thla ta lo a, Hebrai bung 11 nge Hebrai bung 12 ah khanin heng mite chhandam i chhandam tur zo zai te hlimna an hlimna leh lawmna nangmah an fakna tur kha hmuh let tirin a awm ta. Keimahni te kan tel ang chu. Khatah khan heng te hi en rawh, he i thil kal tlang tur avang hian heng makta duai tel mihring sual chatuana thi tur te chhandam an nih dawn avangin tuar tlang hram hram turin a rawn fuih ta. Tah khan Isua kha khan a rawn inti chak leh ta, a rawn inti huaisen leh ta kha a rawn ding chhuak thei ta. Khatah khan a rawn ding chhuak leh kha Vantirhkoh khanin a rawn ti chak ta, tah khanin a rawn ding thei ta. Khatah khan Juda Iskariota kha huanah a lo lut ta chiah a, tah khan Isua khan ding chungin a lo hmachhawn thei ta a nih kha. Kan tana a tawrhna a nasat zia i kha Jerusalem leh Jericho inkara ruam khuarkhurum lung lian pui pui kara tla chhe ve thei vek a ni, engkim chan thei vek a ni tih pawh a inhria chu chung chuan Pathian tanpuina khan Isua kha A rawn che chhuak thei ta nih chu. Sam bung 40 chang riat hi han chhiar ve teu. Sam bung 40 chang riatah chuanin i duh zawng ti turin ka lo kal, i dan thu te chu ka thinlungah a inziak tawh si a, a ti a ni. Isua chuan Pathian dan kha a thinlunga a inziah avang khan Pathian thupek zawm kha a nungchang a ni tlat, a ti lo thei lo. Kha vang khan Isua Krista rinna hi a ropui lutuk, a Pa a a rinna hi. Chung chuanin Kalvari kha a tukah khanin ih thi tur khanin a rawn in tih chakin a lo awm leh thei ta nih chu. Tin, chu bakah chuan Isua he pa hianin kha hliam tuar saruak a lo awm kha, saruaka suam hmang ten an lo kalsan kha a kawrin a khu a ni. Keini hi eng kawrin nge Isua hian min khuh ve le? Kan saruak leh kan zahmawh a lan lohna tur hian engin nge min khuh? Puan var, puan varin min khuh a ni. A felna kawrin min khuh a ni. Kha Samari mi ina kha pa hliam tuar a khuh ang khan Pathian Isua Krista hian a thlawnin a felna kawrin min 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 tuam a. Chumi avang chuanin Pathian mithmuhah pawm tlakin kan lo awm ta a ni. Chu bakah chuanin chumi a tih bakah chuan he Samari mi hian eng nge ni a tih kha? Hima a va hruai ta tiraw? Khualbuk a va hruai ta. Khualbuk chu a nge niang le? Tunlai chhanah han tehkhin ta ila. Kohhran, Kohhran min siam sak ta a ni. Kalsual naka lak, kalsual laka min vengtu Kohhran ho min siam sak a tih pawh hla a awm tiraw? Tuna amah kan han pawm ta, chhandamna thu kan lo kan lo pawm ta a, amah zui kan lo duh ta a, Kohhrana awm turin min duh ta a ni. Kha kha hmun him a ni ta a ni. Mahnia tlat fal reng reng hianin kan zuam awm a. Hei beram pawh an tlat fal reng reng chuan ransa in an rawn seh mai. A rual an awm chuan hei sakei bak nei te pawhin bawng te hi a tla fal kha an chang thin a, a rual an awm khan ih an him ta a ni. Vengtu an neih neih phei chuan an him ta. Buk khual buk min pe ta a ni, himna tur. Tin, a kalsan hma khan he Samari ina pa ina kalsan hma khan eng nge ni a pek leh pawisa lo kha lo kha ka mi lo enkawl mi hliam dam lo enkawlna tur khan thil thlawn pek a pe leh ta nih chu. Tah chuan kha ko khualbuk vengtu kutah a dah ta nih chu. Keini pawh hi tu kutah nge min dah tak le? Min kalsan tawh si a, Isua khan Kohhran hruaitute kutah. Chuvang chuan Kohhran hruaitute mawhphurhna hi an san a, an san zia mai chu. An mawhphurhna keng tlang turin an mamawh zawng zawng kha Pathianin Isuain pe ta vek a ni. Tah chuan Samari pa kha a kal bo ta tih tiraw? Isua hi khawiah nge kal ta? Vanah, Olive tlang atang khan vanah lak chhoin a lo awm ta. Tin, engtin nge khualbek, khualbuk vengtu hnenah khan eng thuchah nge pek? Ka lo kal leh anga. I senso ka pek bak che i senso i neih reng reng chu ka rawn rul leh vek ang che te a ni. Isua Krista hi a lo kal leh hunah a rinawm tak a heta a beram te lo lo enkawl a, mi rethei te chu a duhsak bik hliam tuar a nih chu hliam tuar te hi kan kohhranah hian kan zawng tur a ni, kan ensan tur a ni lo. Khang ho kha lo enkawltu kha lawmman ropui tak ka lo kir leh hunah ka rawn peng che ti ta nih chu. A ropui ti chuanin Isua chuan chatuana nunna kan nei theihna turin min rawn tlan chhuak ta nih chu. Samari mi tha nena Isua Krista han tehkhin hi a ropui lutuk a, zir tham a awm a nih chu. Tichuan Isua khanin hetiang hianin a thih dawn khan a zirtirte kha an hnut chhah an hnut chhiah ta a ni. Johana bung 15 chang 17 kha in in chhiar thei chuan lo en ula. In in hmangaih thei nan heng thu hi ka pe che u a ni. Heng thu hi ka pe che u a ni. Johana bung 15 chang 17. Tin, Johana bung 13 chang 34 chang 35 ah hian thupek thar ka pek che u Che u hi in hmangaih ula, keiin ka hmangaih che u ang hian nangni pawh in hmangaih ula, in in hmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtirte in ni tih Chumi ah chuan an hria ang. Kan danglamna tur chu kan inhmangaihna ah hian a ni ta nih chu. Hmangaihna tel loin vanram a luh thei dawn lo reng reng. Van duh zawng pawh kan ti thei lo hmangaihna tel loin. A ropui em em a ni. Tichuanin he zawhna chatuan nuih he he zawhna tu hi nge ka veng te tih chu Isua Krista hian chatuan atan a lo chhang ta. Chatuan nunna ka thei ka nei thei nan enge ka tih ang tih pawh Isua hian chatuan atan a lo chhang tawh. Isua Krista zui eng pawh chan inhuam a Isua Krista zui hi tin ama enkawl tura ama hnena inpumpek hi vawiina kan sawi atang hian hei hi kan hmu thei a ni. Felna zawng zawng belhkhawm chu Pathian kan hmangaihna leh kan vengte kan hmangaihna hi a ni. Kan sawi nawn leng e. Felna zawng zawng mihringin a fel kan tihna zawng zawng belhkhawm chu Pathian kan hmangaihna leh kan vengte kan hmangaihna hi a ni. Hei hi thupek ropui ber Thil tih a lantirna a ni tlat ve ve i, he thupek pahnihte hi thil tiin a lang tur a ni. Kha Jakob-a khanin, I rinna thil tih tel loin min hmuh tir rawh, keiin ka rinna thil tiin ka rawn lantir ang a ti kha. Kan hmangaihna sawi chhuah loh, hmangaihna tar lan loh hi Engmah ni lo a ni tih te pawh thufing ten an lo sawi tawh, mifing ten an lo sawi tawh. Hmangaihna tih lan ngai reng reng loh hi tlak tlaina pakhat hma nei lo a tia ni, an tia ni mifing te hian. Hmangaihna hi kan lantir tur a ni. Tin, Isua khan Mathaia bung 22 chang 40 hian ten a lo sawi a, Chung thupek pahniha chuan chu chu tuna dan thu kan rawn sawi, thupek kan rawn sawi dan thuah chuan chung thupek pahniha chuan dan thu leh zawlnei te thu zawng zawng a inkhaikhawm vek a ni a ti. Hei hi tah hian a inkhaikhawm. Bible hi chang khat lekin han hrilhfiah ta ila he bu hi. Pathian dan thu chu a bu a bu panga a hmasa panga te hi ni, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Hei dan thu in dan zawng zawng hi he bu ah hian a awm a, a dang zawng zawng hi zawl nei thu a ni. Chuvang chuan hemi bu pum hi chu danah chuan a inkhaikhawm a ni. He dan pahnih, dan ropui ber lo ti a ni. Heng hi i theihnghilh lo ila. Tin, kan han sawi diat diat ah khanin, aw khualbuk vengtu kha chu Pathian Kohhran kan ti ta. Aw khualbuk kha Pathian Kohhran, khualbuk vengtute kha rawngbawltute, Pathian tana rawngbawltute leh hruaitute an ni a, suam hmangte kha Setana leh a vantirhkoh sualte, mihringte tana buaina siamtute an ni. Tin, puithiam leh Levia chite kha Kohhran hruaitute an ni. Chu a rawn huam tel vek a ni. Kha kha vawiina Pathian thu ka sawi theih ni se, Pathian thu kan sawi te hi Pathianin kan za vai atan mal min sawmsak vek rawh se, ka lawm e.